suika le athian te chuanin telescope chu an lo lom khop maya senku ina chuan an rik pui hera senku te po chuanin an lung eng thei hon chu an lo ena moi chu an ti hlom khop mai ma se atu ma chuan chu lungming chu an hrelawa senku hne na chuan cellphone siam nan enge kan mamo engtia rei nge hun kan hmangang tisu ka sa te hi ron kalta se kan boi mai lo mo ti in an zota senku chuanin an mamo zual puyang chu an ni ho hne na chuan an soya cellphone chu rei lo te ya kan tluang chuanin kan siam wat theyang ti in a soizuya tuna chuan an man ro mamo angte an nei kim to boka thilhan ti zung chu awl sam to don ani chumi wang chuanin midang ho po chu an phur hlom khop mai tuna chuan an siam theilo a har saber vakim tube chu an siam thei ngei a ring to a magma le patoya chuan an thil hon chu an lo chu ke meka chrome le ginro chuan an lo hlau thong viau man na in chu ero chu thil poi ani lo thung zanlama magma te thil ti somsa chu atuk zinga chuan senku chuanin mai alsa tak mangin kan ur le ang ti in a soya puka seki le chrome chuanin chu zong a har don lo chu an lo ti ve ringota senku chuan a har don lo a glass hemia lobin chu thil chu in ti angai don sin a han ti chia chu an pahni chuanin an hupur le hle si senku chuanin chrome chu thil chu ikuta ka da don ya thil hi izir hnem ve tok to in ka ria atia chrome chu assistant ni turin asom zoya chrome po in phur takin he thil chu ka kuta daro atingama puka seki chuan roll thar pahni thil siam lama tui mai le inza ton mai a hmu chuan anun hlui te chu a hre chuaka ate te tang chuanin thil siam te chu tui ma se tuma chuanin an ngai hlu sak chuang lowa ama ti hian ti ve top ang chi kha ania tun huna senku le thian ten a tui zong le thiam zong mang le thei tur le an hlut sak hi ani po alomin nuama ti khop mai ma se hun kan nei lo ti in chrome ne chuanin glass chu an siam le ngala asagiri po senku in nang hi mi lo puiro manami ini kha thilenge mo chu hriat inei ve chiang alom ti in leblama chuan a hnuk lu daya chrome le puka seki chuanin glass lian tok tak mai hi an siama chumi hmang chuanin glass chunga mi vek chu en tuyan tum don ani heng hau hi filament tur ni in vekem chunga mi wer an siam theilo siam na tur ber kha ni chrome te chuan ni chakna hmangin glass chunga mi chuan ena tho chu thok tho ma se hun chu a he hle a chu wangin an thil ti tuitum chu an hnuai lama tang chuan mein an ur le a mai asa tak an hmang ani chuan glass chu a sor chele mai don si a an thil ti hi a hau tak ve khop mai chrome chuanin senku thu soi ngai to chuakin ngai dan thadau chu aron neya chu battery hmang ani an battery siam chu arang thei angberin avol ngala senku le asagiri po in tlaiwar jak chuanin thil chu an lo siama asagiri phei chu a chawlu tuk to pona chuan chuakin chrome hne na chuan in lo siam theita empty in a zota chrome chuan in ring tok tak mai hian theidon lom ni ti in a changa battery an hmang ti hria chuan senku chu a phudeu zoka ma se hnu chuan chrome chu fing chu ative so to hle vacuum tube ti engla tur poimo ber chu makma chuan uluk tak chuanin alo ti chuaka chu an battery hmang chuanin an enchin don ani chuta an thil siam chu alo kangling vota ma se a chemi alo senku te chu an hlotling le do ni in alang kan pu po alo phur to khop maya senku enge adota kan khoile tur mi han thil wat te alo ti ya senku in asiam tura ruaman a han huchia chu puk kaseki chuanin azuam le boxi law chu vakam tiu pa air daluna tur ati ni om takani ama po in senku te hian bulb pa ngayan siam la in air chu osam takin anda to ni kha ti chuan an mani thiam zong le thei ang zong theu chu ti tur chu anin siama suika le athian te po in wer tur chu an lo siam meka asagiri po puka seki in nang hi min motivate tur tal po in kabula lo omro ti in aron shoi sang de ya chrome le senku po anin zui de uchata chrome po a improve to khop mai suika le kum upadeu te chuanin an thei ang chu an lo ti ve boka ma se vur tlak lai ni wang chuanin khuwa chu avot khop maya chu wangin rei tak po na chuan na an thok thei lawa senku po chuan ginro le kinro hne na chuan chu thu chu asoya an ni chuanin thingtua tur an fomangai don ani ginro chu kalbo lo tuma kinro chuanin khuwa a lo ombik lawang iron kalve tur ani ati deu tlata ma se dan te chu dan iti thin sia an ti po chuanin tuna chuan senku chu chief ani to wangin kan zo mangai lom ati in an hruai lui tlata senku po in suika le midang te tan chuanin
in lama da thei thuk thatak chu alo siam saka chu wangin an ni po in lama na chu an tho thei pha don ani asagiri chuan kan siam dan hi adik loem ni ti in athil keng chu alo en vungvunga senku chuan ipang par doi kha athok thei loem ni alo ti zewa senku chuan asagiri chu thil siam tur dang hi pe a phurtak mein asagiri po chuan in lama chuan in awasiama asagiri chuan pathuma siam zo chuan lim em mai hian alo zai puya senku chu lo dakin zariat siang pling to em alo ti a asagiri chuan zariat a ti in atrap zoi zoya senku po in kohaku chu thil siam tur chu apeve a atuama chu olti ratum lo puka seki chuan zan lama makma le athian te chu a chorna sa deu ni turani an lo let phunga ma se an tumber vakim tiu chu an siam thei hlau mai asagiri po ruri chuan in alo pui ve a kinro pon alo mu ve le pui ve chu du a ginro ero tlan baw alo tum le man to senku chuan athian te chu an thei zong le an thiam zong a hrechiang boka atuma chuan natlin lo an om lo cellphone siam na tura an mamo ang engkim chu an nei vek to a tuna chuan chung an man ro nei te chu rem khom chia ti turan nei to ni an thil siam lian tham reng reng chu a hminga senku sti in an vuwa thina tuna an thil siam po hi a hminga senku's phone ti in an vu ani an thil siam chu an han on china thatak mei chuanin akala thil kang chia le puak engma chu omlo lelama tisuka sapon apol te chu alo hui khom ve meka indau chu anin pei at to ni kohaku chuan zona nein borua ka kan okal chu engtin nge kan lo dong le tang atia senku chuan ehe khalai te kha ka theng hil ta dei alo tia chuta an cellphone siam chu en chin an nei dona senku chuan wer sei tak chu khochung lama chuan akal puya mike pakhat chu princess ruri te in lama chuan omin pakhat chu senku le chrome te in lama chuan aom ve thunga ginro chuan chrome le princess ruri in en chin an nei don ti a hria chuan in iril ru chung ril tak kha soyang che o chrome alo tia chrome po in ngai tua wangwangin chuta atong chuak ta ruri ka tong hi hre theim I hre thei ni chuan he thil hi science ani e a tha in aro pui tiro atia chu tiang thu a soi ta dei chu a thian te chuan in a thlak an lo ti hle a chrome chuan karil ru chung ril tak tak alom alo ti ve thunga makma pon cellphone chu eichi ani lo ti hria in khalai tang khan chrome o kan hre thei ni mo avaro pui ve ati ve hiala princess ruri chuan he thil hi speaker ani hi ti in aron soi chuaka chu thil chuan senku beng chu a ver zar mai an ni ho chuan speaker chu khuayan lo ti thin chu ni in ma se chu thil chu khuayan ti satli ani lawa omje thui tak chu alo neya senku chuan apa thu cha kal zel enge motak ani ti chu a hre thiam le ngala thina lampang a ko tla ta wangin a ma in ruri nen apa than an tlo tum kha a hre chuaka apa thana chuan senku le a thian te chu arang theiang berin an vokala senku chuan apa than lung chu alaka nga engtin nge ka hriat lo thei jok le ka pa hian min lo bum kol vel mai mai ni hi ti in anuya thlan lung chunga chuan senku pa chuan thil enge mani hi a hnu chi a makma chuan tubau chuan chut mai tuma senku chuan ke theile thil enge mu po ani theya dimte ya kan ti angai lom alo ti wata senku ring angei chuan apa chuan thil chu alo hnu chi a chu thil chu aluminium foil chuan in alo in tuam thlapa senku chuan chu thil chu uluk takin hydrochloric acid a chuan in achi a an han lak chua an en chiang chuan senku pa chuan glass manga siam an o an record na alo da chu ni in putara chuan engthile mo min hu chia karing renga a han ti sapa chu thil chu nei rungot ma se tuna chuan har sat nan la nei chumi ngai thak na tur siam le char chu an ngai do na ni tu khat chu pu bekuya senku pa chuan tuipui kama hian glass pakhathi achara chu chu uluk takakatin a thian te hne na chuan angai dan chu a soi chuaka heta hian kan oda khomila nikina kan thakal zel tu emotalin an lo langai thamai theisin atia chu thil chu a thian te bo chuanin tha an lo ti in an lo trom pui thlapa an ni po in an voice chu an record ngei theinan an van longa tang manro poimo turang chu an la khoma tun huna chu tiang bokin senku te pon an thil siam then khat chu an thi a an rem khom le angai don ani senku pa ten voice record dan tur an boipui mek line senku ten angai thak dan tur an lo boipui ve thunga man ruan nei sa ve ka wang chuan senku te chuan reilo te a angai thak na chu an siam zota dera in ro chuan an khol te chu a han tuai vira reilo te a
pu bekuya sen ku pa o chu an the theita a ni chuan ti hian a soya ke hi astronaut bakuya isigami ka ni e he thil in lo ngai thla ni chuan kumsang fe aliam to ang ti ka chiang e ti chuan he thil ngai thlak theya siam tu chu ka hria che ni nang sen ku ini don ti ka hria e alo ti ya kum engza po lo ve se ingai thladon ti ka hria ni ma se ke chuan io ka hre thei to lawang ti chuan hei hrerengang che sen ku hei hi ngoi te khatiang khan pa le fa ain bengai mi a I thing lu tuk aron ti da ya ti chuan sen ku kha khwa mi te kha music moi tak hi hriatir ve nge yang che chuta lilian chuan aw moi tak chu ron chu in samil le midang te chuan in music chu an lo ti ri boka ala thu chu khwami te mai ba ka sen ku motivate na hla ni in thil engkim chu toy thar liang che bultan tha leang chu in ti thei ni kan in nga na in ni e ti te chu ani noka chutia music moi tak le lathuril tak an hriat ta ka chuan tuma chu in sum zawan om lo gin drop po trap zoi zoi chungin khol chu lo tuaya chrome chuan sen ku khatiang khamo music chu awahan ro pui em ve ati hiala tun ma chuan music mai ni lo video games movie hmunom tak tak le ti tu tam tak te hi khovela omti nom tu thil dang tam tak ala omalom atia chung thil zong zong chu kan siam thale vek don ani kan kuta hian engkima ome atia chrome po lo phur thar hle in kan ti tur dot le chu tiwatila alo tia lelama taiju le yazir ha po an lo langa taiju chuan kumalo liam ve ta alo rei ve ta hle mai kan ngak reng che o sen ati chi a yazir ha chuan soiring su alo tiwata kalau thei hile man tre pa sen ku chu a han ti sapa ma se an ni chu nunglama tanga en thak reng chuan ni a asagiri arin om tak si lowa chuan tisuka sa chuan taiju te po chu a en thak ti ra tikhan Dr. Stone episode 1 chu kan zawa atir thlenga milo thir sakawangin kan lo me video thar hi pathian in remati ni chuan kar hnin huwa kan lo da tura nga yang o